Thi tawh a pa a ngaihsan zia ka hmuh khan ka ngaisang a ni chu. Nu leh pa chawi mawi malsawmna a dawn ngei pawh ka ring. A pa chu boral daih tawh, mumang mai a hrilh te kha a lo ngaisang, a lo ngaithla tlat mai. Nih nih ni ngam thalai Mizo te hian kan lo nei tam khawp asin. Pathian tana mi hlang nihin lo tum khawp. Mi hian a kir leh mai ang te min ti, mahse an beisei chu ka ni lovang tih te a sawi a. Mahni phei chu kan jam a, chuta kan jam na chuan bag i rawn ak pah a, rawn kal a, rawn thaw hluam hluam e, hei ei rawh u a ti a. Ua di chhang hi rawn phawrh teuh mai. Tah chuan Ua di chhang a rawn khawi ka la ang tia, ua di a ka zai a hei, ua di chhang leh bawng hnute in duem a tia, a rawn sem vel a, enteh chutah ah sum tam tak a lak luh tura kalsan tih ka hria a, mahse chutiang a sawi chu maw, mahse maw chhungrila ka hlimna hi Sum tam tak aiin a hlu zawk, a lei zo lo vang a ti nih chu. A van ropui e aw, Pathian tana nih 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 ngam khawvelah hian Pathian tana mi hlang kan nei a ni.